Mimal hming chawi hla te, ka a inhlan chhawn hla hlui zia rang langsar tak chu hla phuahtu bik hriat loh hi a ni a. A hma lama kan tarlan tak chi pawh kha a phuahtu bik a phuahtu bik hriat loh a ni deuh vek a. Chai hla leh chawngchen zai thenkhatah mimal hming chawi tlem a awm a, hengte pawh hi anmahni phuah vek a la ni lo va. Amaherawh chu kan hla hlui zingah hian mimal hming chawia hla bu hrang ding ve eng emaw zat a awm a, chung zinga thenkhat Pi Hmuaki hla te, Lalvunga zai te, Darthiangi zai te hi chu Tiau kan thlak hma a chhuak a ni a, Darmani zai pawh hi hla thenkhat chu Tiau kan hma a chhuak a nih a rinawm. Han en ta ila, Tharsa hawlna khi chhaktiang maw run ralah len tukhaw far far hnuaiah thing chhawk hlei thing chhawk hlei a par e, thing chhawk hlei a par e an tih ang chi te. Tiau ralah ti lova run ralah an tih avangin Tiau kan hmain he hla hi a chhuak tan tawh a nih angin tiin a suang tuah thei a. Tlar thum a nih avang leh a hla thu thenkhat hian Tiau thlang lam hmun hming a lan leh si avangin Tiau kan hnu a an phuah chu a awm ngei ang tih a lang. Mimal hming chawi hla tam tak a awm a, a lar deuh te chu Pi Hmuaki hla, Thailungi zai, Lalvunga zai, Thanchhuma zai, Darmani zai, Tuchhingpa zai, Lianchhiari zai, Darleng leh i zai, Darpawngi zai, Laltheri zai, Saikuti zai, Aikhiangi zai, Awithangpa zai te hi a ni. A hmasa pasarih te khi chai hla a ni a, Thailungi zai te, Darmani zai te, Thanchhuma zai te, Darleng leh i zai te ang hi chu anmahni phuah ni lovin midangin an hming chawia an phuah a ni a, Lalvunga zai te, Neihlaia zai te, Aikhiangi zai te, Saikuti zai te hi anmahni phuah midangin an phuah belh tak pawh a awm. Laltheri leh Lianchhiari te hi Lalfanu hnamchawn tlangval ngaizawnga nei thei lo ve ve an ni a, chu an harsatna avanga hla hi phuah ta an nih avangin thawnthu awmze nei deuh a chang bithliah leh thu kal dan pawh awmze nei takin hla an phuah a. Darpawngi hla te hi vaihlen hnua chhuak a ni a, hla thu un a hmang meuh lo. A hla te hi pawl. Pawl hnih, thinrim zai leh lusun zai tih te in a then theih. Saikute leh Awithangpa te hi kum zabi sawmhnihna hmu phak ve ve an ni a. Saikute zai hi kum kum zabi sawmpakuana tawp lama chhuak a ni a, Darpawngi zai nen hun thuhmun a ni. Awithangpa zai erawh chu kum zabi sawmhnihna tir lam a ni ber. Saikute leh Awithangpa te pahnih hian hla an phuah tamin hla thupui, theme, nei hmangin hla an phuah a ni. Saikute zai hi thlur nga, lengzem zai, mihrang awihna hla, mithi ngaih hla, salu aihna hla leh kawr thukai hla tih te in a sawi thei a. Awithangpa hla pawh hi chi hrang panga, lengzem zai, mithi ngaih hla, mihring a phuahna, khawvel thil phuahna leh inphuah elna tih te in a then theih bawk. Hla hlui te hi mawl te te a ni a. Thuthuk leh rilpui pui mihring nun khawrh chhuahna leh hruai tumna lam hawi a tam lem lo va, hlabu pakhat chhungah hla chi hrang hrang an thun khawm a, a phuar khawmtu chu a thluk a ni. Hlabu tlem te heng hla do bawh hla, salu lam zai leh thiam hla te erawh hi chu hlawm khat bu khat ami chu hawi lam inang deuh thap a ni a, hlabu dang erawh hi chuan thupui hrang hrang a fun khawm. A fun hlawm. Hla chang tin hi amahin a famkim a, amahin a ding hrang a, hla chang dang nena inkungkaih awm chi chu sawi tur a awm ve zauh chauh a ni. A tlar bithliah chungchangah chuan hla bu khata mi theuh pawh a tlar khatna theuh theuh pawh a thu lam a inzat chuang lo. Pipute hla hi tlar hnih leh tlar thum a ni vek a, tlar hnih ho hi a chhuak hmasa zawk niin a rinawm a, a thu pawh a ze deuh a. Mizo hnahthlak tawng dang pawh a lang tam deuh a, hriatthiam pawh a har zawk a. Tlar thum hla ho chu a thu a mual mangin a tluang tlam a, hla thu tha leh tawngkau chheh mawi erawh a tam zawk mah a ni. Jemal Sawng a sawi dan chuan hla do leh bawhhla lamah hian pawi tawng a tam deuh a, thiam hla lamah hian hmar tawng leh ralte tawng chai chawngchen leh hla hlui dangah te hian lusei tawng a hlang deuh thung a ni. A hla thupui theme te pawh hi Nitina an hmuh leh an hriat te a ni tlangpui a, ral hlau reng renga khawsa an nih vangin ral hrat te an ngai an ngai ropui a, sala thei tak tak te an ngaisang bawk a. Chuvangin pasal tha te chawimawina lam hla leh chutiang ni ve tura an duh thusamna lam hla a tam hle. Nila tlangval inlawmna hla te lo nei mi an nih avanga chu lam lanna te, khawtlang nunphung lang thei te, an ran vulh te, chungleng sava leh lei lam sahrang sahrang ho te, ni leh thla leh arsi, nui leh tlang, chhum leh thlifim te hi an lam chhuah tam an lam chhuah tam te a ni. Pi pu te hian than tlanga an la awm lai chuan hla chi an la ngah lo hle niin a hriat a, len tlang an thlen hi chuan an nei ve nual tawh a, ṭiau an kah hnu phei chuan hla bu pakhat chhunga an hla a pian belh zel bakah hla bu hrang a pian belh tam hle a, vaihlen hma hret leh a hnu deuh vel bawrah hian mimal hming chawi hla a piang tam a, hla chi hrang hrang pawh a chhuak tam hle a ni. Kum zabi sawmhnihna tir lamah hla bu inhnaih te te a chhuak chiam a, kum sangkhat zakua 20 hnu lamah hnu lam atang erawh chuan pi pu te hla hi a chuai tan ta a ni. Sakhaw tharin a hrin chhuah hla te, sakhua leh hnam nunphung te hi hla ah a inzep chiat a, hla phuahtu chuan tarlan tum sa lo mah se a rilru leh ngaihtuahna a luah tlat a, a tawngkau chheh pawh hei hian a hril vek a, puan tahtuin a puan zeh chu a mawi dan tur ang a thlang fel ang chauhin. Hla phuahtu chuan a hla rua te chu a thlang tawh zawk a, chuvangin hla hi thu leh hla a nihna a hlutna piah lamah chuan hnam chanchin chhuitute leh mihring chungchang a zir mi dangte pawhin inghah nan tak an lo hmang thin reng a ni. Eng hnam pawhin a sakhua thlaka sakhaw thar a vawn emaw, chenna ram a sawna boruak thar a hip vang emaw, Hmasawnna avanga hnamzia leh nunphung a lo insik sawi danglam emaw hian thu leh hla pawh khel lovin a lo lang chhuak nghal thin. Amah erawh chu Mizo hlazia rang sawi nghinga her danglamtu ber chu Mizo sakhuan nam thlu a, a hmun luahtu sakhaw thar lo tho kha a ni. Hemi chungchang hi Siamkima chuan rih dil lama chengte chuan an awm ve tih pawh an hriat ngai hauh loh. Jordan lui lam Jordan lui ram hla taka awm chu Mizoram hian hmun inchuhin nasa takin an insual ta a, an insual tan atang phatin rih dil chu a bet zawkah a tang ta mai a, a ti a. Mizote zingah chuan hmasawnna leh kan sakhaw thar hi sawi hran hleih theih loh khawp in a kal kawp a, hawrawp min siamsak a. Hmasawnna kailawn min zauhpuitu chu kan sakhaw thara puithiamte tho an ni a, Mizo hawrawp rawn piang chhuakin kan khawthlirna tur tukverh an nam hawn ruala kan hmuh nghal chu sakhaw thar thu te leh hla te a ni a, Mizo ngaihtuahna fir tak pawlhtu hmasa pawh a ni nghal a. He sakhaw thar bu Bible hi amah siamkima sawi dan takin khawvel literature huai ber a ni a, sap ho khawthlirna tarmit a thlak sak a, a thlen china hnamte thu leh hla hawi her a ti danglam zel a, Mizote phei chu hawrawp nei sa kan nih loh avangin awmze neia kan thu leh hla te bul inṭanna tak tak chu sakhaw tharin a hrin thu leh hla te chu a ni ta lo thei lo va. Bible tawngin kan tawng a, Bible ram kan thlir a, chu ram chuan kan lung a len a, kan hla phuah thiam patea pawhin heti hian hmanah pi pu ten an hmuh phak loh saron par tlanin kan leng e a lo ti hial reng a ni. Sakhaw thar thu leh hla te tangkawpin Zoram khawvel a han nuai chu a na ngiang ni tur a ni. Do zo hlei an awm lo. Chuvangin kum zabi 20na kawl eng than tirh leh indopui pahnihna inkar chhung kha a inthlak danglam nasat ber lai a ni a. Hemi hun chhung hi Mizote hla a danglam nasat zual lai pawh a ni ve a. Mizo Kristian hmasa te leh Mizo Kristian hmasa te chu Sap hla atanga lehlin a ni deuh vek a. Zo Sap hmasa Pu Buanga leh Sap upa ten Mizo hawrawp an siam hnua hmasa a an neih te chu Bible lehlin leh hla lehlin leh siam te a ni a. Kum 1977 a Zosap Hluian a rawn thlak khan hla pasarih lai an lo siam hman a, chungte chu Isua. Vanah a awm, Isua vanah a awm a tih te, Khawvela ka awm chhung zawng tih te, Tunah ka awi ka awi ange tih te, Enge sual tifai thei ang tih te, Thawnthu hlui chu min hrilh rawh tih te, Isua beram vengtu angin tih te, Isua tidama khawvel a haw tih te a ni. Joseph Hluia leh amah puitu Rai Bahadur Jirua Khasipa te pawh khan an hma a mite hmalak mek chu an chhunzawm ve nghal chawt a. Tichuan, kum 1999 tawp lamah chuan Mizote hlabu hmasa ber chu an chhu thei ta hial a. He hlabu hi inches li leh a chanve a sei, inches thum leh a chanve a hlai, phek 36 a chhah a ni a, hla 18 a chuang. Heng hla te hi a hmasak dan indawtin an rem niin a hriat a, a hmasa pasarih te hi Zosap hmasa te pahnih siam leh lehlin a ni a, a dang chu Zosap hluia leh Rai Bahadur a te lehlin leh phuah a ni thung. Zosap hluia khan hla pali a letling hman a, Rai Bahaduran hla pasarih. Kan hla hmasa ber nia sawi chu Isua vanah a awm a tih hi a ni a. Kum 1994 tawh kum tawp lama an siam niin a rinawm. Kan hla bu hmasa bera hla hnuhnung ber tlang thim chhak tlang thing chhak lam kei ka en ang tih hi Pu Hluia'n Welsh tune book number 115 thluk hmanga a phuah a ni thung. A chhang hmasa pahnihah chuan Khawvel chanchin tha kawl eng tur a beiseina kan hmu a, a chang thumna erawh chuan Mizo hnam hrang hrang te tan a dilna a ni a. A chang hnung ber hi a pawimawh hle mai. Kum 1998 a chanchin tha Luka leh Johana an chhut tawh leh kum 1988 a tirhkoh thil tih an chhut leh te chu he hla hnuhnung berah hian mal a sawm thlap a ni. Kan kan hla bu hmasa ber an chhut atanga kum thum lek 1903 ah an chhut an chhu tha a, an belh teuh bawk a. Hetah hi chuan hla 81 lai a chuang hman tawh. Hla siamtu leh letlingtu te zingah Mizo hming pawh a chuang ve ta vang mai. Thanga lehlin Lalber hmaah kan ding ang tih chu number 51 na niin Mizo zinga hla thawh ve hmasa ber a ni a. Thanga hian Rai Bahadur a nen an lehlin dun an lehlin dun hla dang pahnih a nei hman nghe nghe a ni. Hetih chho hi Mizo Kristian hla pun chak lai ber a ni hial awm e. A kum leh 1904 ah chuan hla bu chu an chhunawn leh a. Hetah hian hla thar 44 lai an belh a, kum 1903 ami leh 1904 ami chu an belh bawm a, a vaiin hla 125 a tling ta hial a ni. Kum 1904 a chhutah chuan Mizo pathumin hla 60 lai an thawh ve tawh a, chung mite chu Thanga te, Vanchhunga te leh Dala te an ni. Kum 1906 ah an chhu leh a, hetah hian hla 95 a awm tawh. Tin, kum 1908 a chhuakah phei chuan hla 273 a tling tawh a, hla phuah leh letlingtu 24 te zinga 60 lai chu Mizo an ni hman tawh a ni. Kristian hlabu hi kum hnih khat dan lek lekah chhut that a ni thin a, chhut apiangin sawm tel tak meuh meuh belh a ni zel bawk a. Kum 1910 a an chhutah 322 a awm a, 1913 ah hla 401, kum 1915 ah hla 450, kum 1919 ah phei chuan hla 558 lai a chuang tawh a. Kum 1919 a chhut hi Kristian hlabu bikah chuan kum rei tak chhung hla chuan tamna ber a ni reng a ni reng thin a. Kum 1922 ah te, kum 1928 ah te, 1931 ah te, 1937 ah te leh 1940 a chhutah phei chuan hla 465 chauh an telh ta a. Kum 1983 a chhutah Hla a tam leh a, 547 lai khung a ni a, mahse, 1919 a chhut 595 chu a la pha ta chuang lo, 558 chu a la pha ta chuang lo. Kum 2024 ah Kristian hlabu hi ennawn a ni a, hla zaruk lai thun a ni ta. Lengkhawm hla, Kum 1919 harhna tui phone in Mizo te chenna ramdung leh vang a khuh hlup hlup khan thlarau lama harhna leh hlim lamna maiah a tawp lova. Kha harhna tui phone khan Mizo te tan tui kep lung hlu tam tak a rawn vawrh chhuak a, rei tak. Khuang lova an lo chai tawh kha Pathian fak nan khuang an hmang tan leh ta a, an lunglenna tak tak kai thotu a ni a. Hemi tuma harhna hian sap hla lehlin leh sap hla thluka phuah te kha hmang bawk mah se, chawhmeh kan tui chawhmeh kan tui tak ang a ni a, tlak leh bai tuina a lan zo lo ni ngei tur a ni. An tui halna chuan kum sangkhat zakua 20 bawr vel ah chuan hla thar a rawn hring ta ur ur mai a, mimal hming hmerin chu mi kha mi chin chhuah tia puh bik hleih theih lovin hmun hrang hrangah chuan a rual deuh thawhin he hla zia hi a rawng tharin a inlar a ni ber. A thluk a nem in a mizo raih mai. He hla zia rang te hi a inang deuh vek a, chuvangin khuang nena lungleng taka sak chi an ni deuh vek a, chuvangin khawhar lenpui nan leh kohhran lenkhawmna a sak berah hman a nih tak avangin lenkhawm hla tia sawi a ni ta ber a ni. Lenkhawm hla phuahtu hmasa te chu Patea, Sizathuala, Kamlala, Siamliana, Zasiama, Saihnuna, Thanhera te an ni a. Chung hla thar chuan Mizote chenna ram tawh phawt chu kar lovah a deng chhuak nghal ta zel mai a. Anni ho hi hla phuah thiam tam takin an rawn thal thuam ve thal thuam ve leh a. Laithangpuia te, Ralngama te, Hleia te, Manhleia te, Taivela te, Suakliana te, Reverend Thangngura te, Pastor Chhawna te, Arthanghuta te, Vi Hawla te leh midang dang an rawn chhuak chho leh ṭak ṭak a, hla pahnih khat lek phuah a larpui ta pawh an awm nawk mai. Lenkhawm hla lo chhuah runpui lai hian hla ṭha tak tak tam tak a chhuak a, a hnuah erawh chuan lenkhawm hla ang chi hi a chhuak zui ta meuh lo. Heng kan hla thar ṭha tak tak te hi Kristian hla bu a han funkhawm zawh sen rual a ni lo va, kum sangkhat zakua sawmthumah chuan Kristian hla thar bu a lo pian phah ta a ni. Mizo lengkhawm zai thluk kan tih pawh hi hmanlai Mizo hla thluk tak kha a ni pha tawh lo va, sap hla thluk leh Mizo hla thluk an siam chhuah, synthesize, ni berin a lang. Tui pangaiah thingpui fe kan thlak a, thingpui sen a lo ni a, bawnghnute ka han leih leh a, a senna a bo a, a lo pawt ta phat a, mahse tui rawng chu a ni tawh lo, a ang deuh rawng thar a lo chhuak ta zawk ang a ni deuh ber awm e. Kan tarlan tak angin Pathian fakna hla te kha phung velh ang hrimin a kum telin a pung hluai a, a tamna lamah a punna tluk zetin Mizo chenna hmun chu a fan chak bawk a, chuvangin sakhaw thar fakna hla dona leh epna ni pah fawmin hla chi dang dang Puma zai, Tlanglam zai, Kaihlek leh Ramthar zai te a chhuak a, mahse a bet zawkah an tang hlen ta a. Tlai khaw hnuah pawl thenkhatin uaiin peng hleiah uaiin thar thun an tum a, hla hlui thluka sakhaw thar awih nun chu a har hle ni tur a ni. Tingtang hlui hlawn tawh ang a ni a, khawtlang rimawi awih khawtlang rimawi awih tlei ho bengah rimawi a chang thei lo va, an thinlung ram a nghawr tho hlei thei ta lo va. Amaherawh chu mihring ngaihtuahna leh rilru hi inthlak kual reng a nih vangin He thil hluihlawn tawh anga lang pawh hi thuam thar inbelin min rawn tuam leh lovang tih erawh chu tumaiin kan sawi thei lo a ni. Sakhaw thar hla hmasa te khan hla tlar tlan dan leh hla chang bithliah dan a her danglam daih bawk. Kan hla hlui lamah kha chuan tlar khatah lam sarih, lam kua, lam 11 te kan hmang a ni deuh ber thin a. Tlar hnih leh tlar thuma hla phuah hla chang tinah A hla chang tin te amah a famkim thlap a siam thin kha a ni siam thin kha kan ni a, kan sakhaw tharin a ken fakna hla te erawh chu kan hla chang bithliah dan ang lo vek a ni a, chuvangin sakhaw thar kan zawm hnua kan hla lo piang leh te chu changkhat nghat ah tlar li te tlar ruk te a aia tam nei te a nih tak hlawm bakah tunhma hla bu. Kha hla bu ah khan hla thluk khat hmang ho kan tih ang chi ang kha a ni lo va, hla chang bithliah ah bithliah dan te hla tlar tlan dan te leh a thluk te chu zawi zawiin kan vui liam a ni ta reng mai. Mizo hla a sap hla in hnuhma a neih langsar tak chu an suangtuahna mitthla ah a ni an suangtuahna mitthla imaginary ah a ni. Entir nan thenkhat han la chhuak dawn ila. Mizoram chu ruahtui dawng ram hnim leh ngaw te a hrin dupna hmun a ni a, A ram chu sawi loh a chheh vel hnaiah pawh thlaler hmuh tur a awm hauh lo va, mahse Kristiante fakna hlaphuah ah hian thlaler a lang hmun hle. Entir nan Pate hla leh Kamlal hla han tar lang ila, Pate hla. He khawvel thlaler ramah hian chawlhna awm maw tiin ka zawng. Khawvel thlaler ramah chawlhna daihlim daihlim avang. Thlemna tur nipui a hrang e, ka lehna thlaler ram a ni, ka kalsan thuai dawn e. Kamlal hla han thlir ve leh ila, thlaler hmun leh ram rovah nunna tui nunna tui luang tlang rawh, thlaler ram rovah hian ka ram panin chhun leh zan chaw lo hian i kal zel ang, damlai thlalerah hian sual thlipuiin min nuai a tih te. Patea leh Kamlal te khan tum sawm vel ve ve an hmang a, Saihnuna'n tum nga a hmang bawk. Hla dangah pawh kan hmu nual a, mihring nun emaw khawvel emaw sawi nana thlaler kan hman thin hi sap hla lehlin te sap hla lehlin ten kan phuahna mitthla an luah mitthla an luah a, an hmang zui ve ta mai niin a rinawm. Hnam tin thu leh hla ah hian mihring nun hi khualzin nena tehkhin a ni chawk a, sap ho lunglena chawk thotu leh an suangtuahna mitthla a lang cham chi pawh tuipuia zin lai a ni a, an hla ah pawh a lang tam na ngiang a, hei pawh hi Mizo hla phuahtute hei pawh hian Mizo hla phuahtute a pawt thui hle awm e. Tlang rama cheng tuipui leh tuifinriat te chu sawi loh zinvahna tham lui dian pawh nei lo tih takah zinvah nan hian tui chakna hi kan hmang meuh lo va, kan hla hlui lamah khan lamtluang tih te a tam hle a, tuia zin lam rawngkai hmuh tur a awm chiah lo niin a lang. Mahse, sakhaw thar thu leh hla ten hei hi an zak zeh tel tlat a, Mizo tlangval te hla phuah ah pawh tuipuia zin anga mihring nun suihna kan hmu ta nual mai. Kamlala chuan tuipui rala Ka Lalpa ram thlirin hlimna ni eng chuan ka rilru ngui a rawn ti hlim a ti a. Patea phei chuan ka vahvaihna lui lui dung hi sei mah sela hruaitu hmar ar hruaitu hmar arsi chu thlir zel ila lawngchawlhna tlang thianghlim chu min thlen ngei ang tiin tuipui chunga lawnga zin ang chiahin a inngai thei a. Hruaitu anga hmah hmah arsi sawina pawh hi sap hla hnu hma a ni a. Hei bakah hian tuipui phone hlup hlup chu mihring nuna harsatna leh thlaphana thlemna te nena tehkhin a ni a. Tuifinriat zau tak chu Pathian hmangaihna entir nan hman a ni a, vanram chu lawngchawlhna tehkhinna a ni ta a ni. Sap ho lungti lengtu an mitthla a hlang fo thin dangte leh chu beram rual tla a ni a, phul hring tupa beram rual tla hi an thu leh hla ah pawh a lang fo va, Israel fate pawh kha beram vulh thin hnam an ni a, chuvangin kan Bible ah pawh a lang tam a, Psalm ziaktu pawhin Lalpa chu beram vengtu anga chanin heti hian, Lalpa chu min vengtu beram pu a ni a, ka tlachham lovang, ani chuan hlo bet hring dup hmunah te min bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te min hruai thin, a ti a. Beram hi Mizoram vulh a ni lova, kan hmelhriatna pawh tlai khaw hnu a ni. Mahse, kan hlaphuahtute zinga lehkha thiam Paul Hrawva te, Pastor Chhawn at leh Kamlala te hla ah chuan helam rawngkai thei deuh hi a lang hman der mai. Heng hlaphuahtu pathum te hian vanram chu phul hring dup angin an sawi a, Kamlala hla a mi han la chhuak ila. Ngaihzawng an kimna hmun hring leh beram lo lenna hmun sap ho mitthla a lang ang chiah zawng ni lo mah se a chhui zawn theih chu a ni. Mizo sakhaw thar hnu hma langsar ber chu thlarau khawvel an suangtuah dan leh chhui chhuah danah a ni. Thangchhuah thurin chu nam thluin a aiah kraws a tung ding a. Ramhuai hnawt bovin thlarau thianghlim a chen tir a, chuvangin rihdil lam hawi thin khan Jordan ral an thlir a, hringlang tlang atanga hringkhua thlir thin khan Kalvari tlang an chuan ta zawk a. A chang chuan kan hlaphuahtute mitthla ah hun hlui leh thar te hi a lang kawp thawi thawi a, Ralngama chuan heti hian a ti, Lungloh siktui thiang an dawn a, an lunglawi siktui thiang an dawn. a, Huilo par vul lai an thliak e, min ngai lovin mual an liam ta, aw hmangaih chhandamtu hnen chhamtamtu hnen an thleng ta a ti a. Tlar hmasa tlar hniah khi chuan hun hlui a suangtuahna in hun hlui a suangtuahna in a thlir a. Tlar tawp lam boruakah erawh chuan pawla kawt chhuah nen a dang leh ta daih mai. Kan hla hlui lamah khan pial ral kal kal thei tura a inbuatsaih dan kan hmu hnual a, hla do phuahtu pawhin heti hian Sailian e, nang nang hmai sa sa aw, Kawla fungtial a zuitu e, a sa e, hrangkim thiau ve, Vawmphuai e, A zuitu e, a hnutiang ka dal tir e, tiin pialral a kalna khamtu ber savawm a kah avangin a lawmthu a au chhuahpui a. Siamliana thung chuan heti hian, Misualte chu Krista zarah an leng ang, chu ni ta seng lo ramah chuan a ti ta daih mai. A chunga hla do nen chuan a thawm a inang lo ta hle a ni. Kan hla hlui lamah khan pial ral nawm dan tur lam sawina hla kan nei meuh lo va, chutih laiin sakhaw thar fakna hla ah te erawh chuan vanram nawmzia tur sawina a tam na ngiang mai. Thupuan lama van kut thler awm dan a sawi te leh sap hlar lama vanram awm dan tur a sual ang tuah dan leh Mizo pa suangtuahna atanga vanram awm dan tur te chu a inpawlh ta chuaih mai a, Patea hla ah pawh hla ah ngawt pawh helam sawina hi Pangpar ni ta se a vul mawi tham tham hle ang. Mizo lengzem zaiah hian tawngkau chheh thar a tam hle a, heng te hi Bible thu leh Bible mual eng atanga an chher te pawh a ni hlawm. Entir nan tidamtu tih te, entu tih te, van sipai tih te, sual sipai tih te, van ruai dar tih te, chhum ding tih te, van kawt thler han tih te, lungmawi Lungmawi tual tih te nuna thing te leh rangka chak tual leh a dang tam tak a awm. Tehkhinna tawngkam lamah hi chuan Mizovin hla thua kan hman tehkhinna tawngkam pangngai kan kha hman a la ni ta zel a. Khawimaw lai laiah chuan sawi tur ang ting chuan Bible tawngkam hmang teh hman hmang tehkhinna chu a awm tak na a, sawi tham a awm meuh lo. Hmehbel tehkhinna metaphor erawh chu kan fakna hla thar lamah hian a vul chuk a ni ber. Kan tarlan tak ang khan vanram sawiina tawngkam tam tak a piang a, mihring nun lam sawiina chi hrang hrang a awm bawk. Hengte hi Bible tawngkam atanga piang chhuak a ni ber a, harhna in thlarau ram lunglenna leh mit varna a pek avangin tam tak chu a piang ni bawkin a lang. Kan hla ruah a sakhaw thar hnu hma a lan dan te kan sawi nual tawh a, kan sawi hmaih hauh kan sawi hmaih hauh loh tur chu symbol hman chungchang hi a ni. Kan hla hlui lamah khan symbol hi an hmang meuh lo va, Mizo lengkhawm zai lamah erawh hi chuan a pawlh mawi tham tak a awm ve a, heng symbol te hi Bible leh sap hla lehlin a an hman thin te a ni tlangpui, a then te erawh chu anmahni irawm chhuak te a awm. Pangpar chi hrang hrang te par hun a hrang thluah ang deuhin kan hla a, pangpar par chhuahna te pawh a inthlak a, hla hluia par te kha leh sakhaw thar hla a par te chu a dang daih mai. Kan hla a Mizo pangpar vul thin te chu Phunchawng, Senhri, Chhawkhlei, Chuailo, Zamzo, Derken, Tlangsam te a ni a, heng bakah hian pangpar langsar vak lo Phunbung par, Ting par, Ngiaupui par, Nawithang par te leh a dangte pawh hla thenkhat a par chhuak ve zeuh zeuh an awm a. Heng Mizo pangpar chi hrang hrang te hi tunlai lengzem zaiah leh khawhar hlaah te a lo par vul leh ta chuk a. Sakhaw thar hla lamah erawh chuan Bible-a pangpar te a par thung, chungte chu Lily, Rose, Saron par te a ni. Heng bakah hian suangtuahna pangpar mawi tak tak a vul bawk a, chungte chu Lawmna par, Bethlehem par, Khawvel par, Eden par, Van pangpar, Chatuan par, Kanaan par, Nunna thing par, Zion par, Lalnunnema par, Thatna par, Hringnun par tih te leh a dang te a vul ta bung mai a ni. Heng sakhaw thar fakna hla in a hrinchhuah tawngkau chheh te ah hian hla thu a ti pung nasa in a ti hausa a, tawngkau chheh mawi tam tak a piang bawk a ni. Tunlai hla te, kum zabi sawmhnihna a chhuak hla, sakhaw lam hawi ni lo, Mizo hla hlui zui si lova hla chi hrang hrang lo piang chhuak zawng zawng te hi tunlai hla tih hian a huam a. Pi pu te hla kal hmangin kum za tam tak Zofate khawvela ro a rel tawh hnuin thiamna kawl eng chuan zawi zawiin a tu dai a, Kristian hla thar chi hrang hrang lo chhuak te chu a bawh bet a. Tlanglam hla hmanga tlawh leh tum el tiang mah se a bet thlen ta a ni. Thawh tih tur a ni ang, spelling mistake a nih hmel. Pi pu te hian zawi zawi a a tha a thlah laiin a hla ze thar a rawn lar zui ve nghal a, hla chang bithliah dan te, a thluk leh thu chheh danah te chu te chu hla hlui kalhmang nen chuan a inpersan daih a. Hla hlui chang tin te chang dang te a innghat lova mahni a famkim thlap thin kha tunlai hla erawh chu a a hla pumpui chu thuken pakhat nei chang hrang hrang te a inring tawn a, hla hluia hla chi hrang hrang thluk thuhmuna awm ho thin ang kha a ni tawh lova, hla tin chuan ama thluk bik a lo nei hrang ta bawk a, hla hluia hla neitu awm bik lo kha tunlai hla chuan neitu bik a nei ta vek bawk a, kum zabi 20 tir lam hi hla. hi kan hla suk thlek a danglam nasat lai ber a ni a, pi pute hla thawh hla thawm a reh lo va, chutih laiin sakhaw thar hla chu duah takin a chhang mek a, hetih lai chho mek hian tunlai hla kan tih hi a rawn intan ve ta bawk a, he hun inthial laia ding kan hla phuah thiam pahnih Awithangpa leh Hrawva te hla hla atang hian hetih hun lai hla hla kalhmang chu a lang chiang viau mai. Awithangpa lusun lusun zai chu. Kum zabi 19 na hla kal hmanga phuah a ni, hla kal hmanga phuah a ni a, a hla tam zawk erawh chu ama hun laia pi pu te zaizia zaizia lo piang chhuak tlanglam zai a pawl deuh hlawm a, a hun tawp lamah erawh chuan sakhaw tar lam hla leh tunlai hla kal hmangin hla tlem a phuah ve leh a, Hrawva pawhin a hla hmasa chu a hun laia pi pu te hla lar tak tlanglam zai hla chang Kha dungzui dungzuiin tlar thumin a phuah tan a, a hun laia hla lar tak khawthlang hla thluk leh hla chang bithliah dan hmangin a phuah ve leh bawk. Hemi chungchang hi Siamkima chuan Mizo zai kalphung awm Mizo zai kalphung awm sa traditional verse form chu hla phuah nan a hman a thlang phawt a. A talent neih chu savun peng hlui chu rawng thara hnawih a, uaiin thar dah nan rem takin a lo hmang ta a ni. Tichuan, tunlai hla kan tih te hi kum zabi 20 na tir lama chhuak sap ho hla thluk leh hla chang thliah dan zul zuia lo piang a ni a, sakhaw thar hla ten a hrin a ni tih ila kan tisual tam awm lo ve. Tunlai hla te hi. chi hrang hrang a tam viau na a, hetiang hian thuang thumah then leh ta ila lengzem zai hnam hla leh hla leng lawng dang te. Lengzem nula leh tlangval inlehna hla hi kan la upa ber te zingah pawh a lang tawh a, hun hrang hranga kan hla ah khan mawi tawk tak a lang chho ve vek a. Hrui hrual ni se, hla chi dang chu a kar laka hrui hrui danga hrual zawm vek a ni a, a tir atanga tun thlenga hrual zawm hauh lova tlang parh chu lengzem hla chauh hi a ni. Amaherawh chu lengzem hla hmasa te kha hla bu hrang hrangah zeh a ni hlawm a, tun hnuah tunlai hunah chuan lengzem hla te hi parfung dangah a rawn par chhuak ta a, lengzem hla atana thuchheh dan te Tawngkau chhe leh tehkhinna hlarua te erawh chu kan hla upat pawl tak atanga tun thleng hian a danglam nasa lo hle. Tun tlai kaw hnu, Changkha 180 hnu lamah hian hla phuahtute tawngkau chhe a dang ta deuh viau na a, a nawlpui thlir chuan a inthlak nasa lem lo. Tunlai hla kal hmanga lengzem hla a inlar tanna hmanrua chu kaihlek hla kha a ni. Kristian thu kaihlek. Kaihlek a nula leh tlangval inlemna hla an phuah chu Kaihlek hla Kaihlek tiin an vuah a, midang hla thluk ringa hla phuah hi Kaihlek a ni vek lo. Kristian hla theuh theuh thluk awmsa ringa phuah a awm a, chung chu Kaihlek a ni lo. Sap hla thluka Mizo hla a siam pawh Kaihlek a ni chuang lo. Inlemna hla lem lem pawh Kristian hla an Kaihlek chu Kaihlek a ni tho va. Mahse, inlemna lam a ni deuh vek. Kaihlek hla te hi 1915 vela chhuak a ni a, mak ang reng tak chu Mizo Kristian hla thar lengkhawm zai zai vul vang lai 1920 atanga 1930 inkar kha kaihlek zai a lar lai lar lai tak a ni ve a. 1940 bawr vel atang khan a la chhuak a, a hnu lamah phei chuan a pian belh ta meuh lo. Kaihlek hla phuahtuten hetianga an phuah chhan hi kawng thumin a chhui dawn thei a. Pakhatnaah chuan Pu Buanga'n a hrilhfiah angin sakhaw thar hla tih bawrh ban leh nuihzat burna a ni. Sakhaw thar duah tak a lo piang chu a hmai tih mawk nan an hmang niin a ngaih theih. Entir nan, Kulhpui bulah ka awm reng a, ni eng lo chhuak nghakin tih chu Belpui bulah ka awm reng a, Haileng no khat nghakin tiin an kaih lek a, sakhaw hruaitute rilru a chhunna thei hle a ni. A chhan dang leh chu Kohhran upa bum nan a ni. Kohhran tiak tir kha an fir em em a, Pathian fakna tih loh chu hlahlui leh khawvel zai lam reng reng sak an khap a, an a saruh an hriat pawh an phuar hmak hmak mai si a. Fakna ngawt sak chu an nin bakah mihring ninphunga mipa leh hmeichhia inkara hmangaihna leh inthlakhlelhna te an nei ve tho a, an rilrua an veite han kiupui vena hmanrua atan Kristian hla thu tha tak tak thumal pahnih khat lek thlaka inlemna hla chang thei bawk kha upa bum nan an remchang em em a, an hmang hrat ta viau niin a lang thei bawk. Entir nan, Aw khawiah nge ka chhandamtu chuan lungngaih hrehawm a tuar tih chu Aw khawiah nge Thadangi chuan nipui sensa a tuar, a hmel duhawm tak hmuh ka chak, hmangaih dar tui min luanna tiin an kaih lek a. A satu bula a satu bula awm lo tan chuan fakna hla an sa lo tih hriat har tak tur a ni. Kaihlek hla chhuah chhan pawimawh ber erawh chu Lengzem hlain parfungah a hmang kan tih kha a ni. Tun hmain chai hla, chawngchen zai leh mimal hming chawi hla bu hrang hrang te ah lengzem hla te hian par a chhuah tawh thin a, tlanglam zai leh puma zai siper dang dang ah a lang chho zel a. Chutih laia hla chi hrang hrang lo chhuak Kristian hla hmang chuan an phuah leh ta mai a ni. A tir lamah chuan a thu an kaih lek a, a thu kaih lek lovin a thluk awmsa chauh ringin inlemna hla tha tak tak a lo chhuak leh ta a, a thluk awmsa rin kha Mizo danah tih hmang lo a ni lo va, tih hmang lo a ni lo va, an tih dan ber a ni nghe nghe. Chuvangin anmahniin a thluk an siam thiam ve an thluk an siam thiam ve hma chuan an ring thin a, Mizo hla thluk kal hmang pangngai nen a inpersan em lah tak a, hla pakhat atana hla thluk thar han siam chu an tan thil harsa tak tur a ni. Kaihlek hla ang tho hian Lengzem hla phuahtute hian sap hla thluk hawhin hla an phuah bawk a. Kum 1925 chho velah Dura Chawngthu, Vankhama te leh mi then thenin sap hla thluk siam sa hmangin an phuah thei ta thuai a. Kum 1930 bawr velah Lalzuithanga te, Vankhama te, Laltanpuia ten thu leh hla thluk anmahni irawm chhuak ngeiin an phuah thei ta a. Kum 1940 hnu lam deuhah Lalzova te, PS Chawngthu te an rawn lang ve leh a. Anni pawh hian a bul tan nan chuan sap hla thluk awmsa an hmang phawt a, anmahni thluk ngei siamin an chhunzawm leh thuai a. Kum 19 sawmnga chhovah chuan H Lalringa te, Lalkhawliana te, F Rokima te, Zikpuii pa te, LZ Sailo te leh mi dang dangin an rawn phuah ve leh a, radio te a rawn awm ta a, a lar chak a, a phuahtu an tamin lengzem hna pawh a pung chak a. Kum 1960 vela hla phuahtu langsar deuh te chu Alice Saidenga, James Laldika Sailo te, F Laltuaia te, Zosangliana chak chhuak te hi an ni awm e. Kum 1970 chhova vah chuan lengzem hla phuahtu an thahnem ta viau a, anmahni hla phuah bik a bu a chhuah tham nei te pawh an awm ta nual. Heti chhova heti lai chhova hla phuahtu lar zual deuh te chu Lalsangzuala Sailo leh Zirsangzela Hnamte te hi an ni a, anni pahnih hian an phuah tam a, a hla pawh an hla pawh a thain sak pawh a hlawh a. Lalzova vanglai boruak kha pha pha deuh lo mah se pha lo deuh mah se an an hla ten sak a hlawh hle. Lengzem hla te hi kum sangha zakua 20 atanga sangha zakua 30 chhung khan kaihlek leh sap hla thluk hmangin a inlar a, kum sangha zakua 30 atanga sangha zakua 60 chhung hian hla thuchheh mawi leh tha a chhuak tam a, a vul vanglai tih theih mai a ni a, kum sangha zakua 60 leh sangha zakua 80 chhung pawh hian hla tha tak tak a chhuak tam a, mahse fakna hla tha tak tak a chhuak tam bawk. A hma hun ang kha an tawng lo deuh amaw a tih theih. Kum 1980 hnu lamah pawh hian lengzem hla tha tak tak a la chhuak nual a, amaherawhchu. Tun hnai hian hla tawngkau chheh ni lem lo leh thil inhmeh lem lo hman a tam a, a thu aiin a thluk ngaih pawimawhna a lian thar a, tunlai sap hoin chhepchher nena an sak an sak chi pop music in thui tak chu a kaihruai niin a lang. Tisa inhmangaihna rawngkai lam chi hi hla hlui lama lengzem hla ah leh kum 1970 hnu lama hla ah hian a awm deuhin a hriat a, Kristian sakhaw inkaihhruaina chak tak leh zirtirna khauh takin min phuar hnu khan hetiang lam hla tawngkau chhe hi lengzem hla phuahtute pawhin an hmang tih deuh niin a hriat a. Mahse, tunlai nun thawl tak kohhran huhangin a chiah phak loh nunah hian a lo inlar leh ta em a ni a tih theih.